Pathian thu ngaithla ila. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bung hnih bung ruk chang hnih a ni. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bung ruk chang hnih hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandamna niah ka tanpui che. A ti si a. Ngaite u, tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngaite u, tun hi chhandamna ni chu a ni. A thaw kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai rual tawh bawk a, kan sawi nghal mai ang a, au vak vak loh te pawh kan tum ang a, ka au vak vak lo chung pawh hian tang tak ka ni, ka aw hi. A chau riau, aw chhiatnak laiin an la chhang leh ta nghal, ruah an la sur bawk a, a buaithlak khawp mai. Zanina kan thupui zirho tura ka rawn thlan chu Golden Chance tih a ni ang. Mizo tawngin dah ve mai la in ti mai thei a. Mizo tawng chuan ni e ka rawn chhiar a hun lawmawmah ka ngaithla che tih a hun lawmawm kha a ni mai a. Mahse hun lawmawm Mizo ina kan zuk ngaihdan hi kan ngai ropui lo riau mai a. Golden chance tih ila kan ngaih ropui sawt ka ring a. Chuvang chuan ka rawn ti tawp mai a ni. Tin, Golden Chance han tih chuan a hlut hmel em a. A hlu em em a ni Golden Chance chu. Pathianin a min ngaihthlak hun tluka hun hlu Golden Chance hi a awm thei lo reng reng a ni. A van sur tam em em. In ra thei tho ang chu maw? Lehlin thar chuan hun lawmawm tih hi kan thupawi hi hun lawmawm tiin a dah lo. A hun tak tin a dah. Chu tak chu golden chance kan tihna chhan pawh a ni. A zia dan chuan a hun takah ka ngaithla che a, a hun takah ka chhan dam che. Ngai teh u, tun hi a hun tak chu a ni. Aw naute u, golden chance chu tun hi a ni. Chance bawhpelh hlauhawm zia chu. Mizote hi football ngaina tak kan ni a, football thiam tehna hi ka lo hre ngai miah lo va, ka lo en liam deuh mai mai thin a. World Cup ni kum hmasa ami aw an khelh kha ni kum hmasa aw a ni. Mizo te hian hei LPS ah te Zonet ah te football talk show an tia half time lai te a nih loh leh an inkhelh dawn ah an rawn sawi thin hi in lo ngaithla ngai em? An va han hre teh lul. Mizo aia football hre hnam hi an awm duh an awm chuang dawn a mi ka ti. Ronaldo thun loh chhan te kan hre vek. England champion theih loh chhan te pawh kan lo hre vek zel a. Ropui tak eng a ti nge England khuan coach tur ten min rawn sawm loh aw. Hei ka lo ti thin a, an sawi ngaihnawm thiam thei lutuk a maw? Chutah an sawi ka beng verh deuh chu football thiam tehna hi tute nge man to? Ronaldo ka hun lai khan an to em em khawp a, amah ang tiat, amah anga rit rangka chak aiin a to zawk Ronaldo kha. To tak a ni. Engvang nge Messi kha maw a man a to lutuk a tuman pawn an lei chhuak ngam lo. Chutiang khawp chuan i enga ti nge football thiam tehna hi thil dang a lo ni lo. Chance hla ngai lo apiang an thiam. Chu chun tehna daih a lo nia. An sawi chu midum ho aiin mi ngo ho hi an tha zawk zel a an ti. Hei Negro tih te hi lei chawina a ni tawh mai thei amarawh chu a Mizo ten kan hriatthiam dan ni mai a. Africa rama Negro ho ai khuan Europe a sap mi ngo ho khu an to zawk zel, an complete zawk zel an ti a. A mak ka ti lutuk chu chuan sawi ka lo ngaithla. Tlan chak tih zawngah chuan maw Negro ho an tlan chak lutuk. Ball chawh tih vel, center a in pass, mi bum tih vel an thiam lutuk. Tharum an ngah lutuk. An zuang sang lutuk. An hang lutuk ka ti la. Kawng engkimah hian midum ho hi an bon lutuk thalai tawngkam takin mahse buaithlak ber an tih chu chance hlah khut an ching an ti. Chuvangin mi ngo ho hi an tluk thei lova an tia lo. World Cup champion thin pawh mihang an thiam thin tehlul nen mingo ram an ni duh hle ni an ti a. Ka sawi tum ber chu maw ka kual ka kual ta. Nu ho kha in tui lo em ka pi Messi hria em? Ka sawi tum chu chance la ngai lo tih kha a ni. Golden chance. Chance mi in an hlah loh chuan chu chu ball pet thiam sawina a lo ni. Save thiam tih te hi hmannia Facebook an rawn post chu an save thiam em em khawp a maw? Tihian a save a ke hian a khup ah a la chho a, a koki ah a la chho zel a, a lu ah a la chho a, a bawk thut a, a ngum in a save a tikhan A khel ten a sep a, a zang tal leh chutah a tlaw vir pawp pawp a, e a tho kang leh a, hei helai a nghawng leh a koki te hian a chep a tikhan a kaihza te zep a, e chang phei chu a bengah te zep in ka hria. Khatianga ball sep thiam kha engati nge? Manchester United in an lei lo. Ball save thiam hi an lo mamawh lo. Chance la ngai lo, goal chance miss ngai lo. Kha kha lawm an lo duh ber. Pathian hian hun lawmawm amah min amah kan aman min ngaihthlak hun hlah ngai lo. Chance la ngai lo te hi a lo ngai hlu lutuk alawm. Khitah ka tlangval lai Synod Revival Speaker a ka awm hlim khan khaw pakhatah hian kan kem a, khaw hming pawh a sawi la khaw pakhat tih ringawt zel hi chu Darlawnah kan han kem a, 2012 a nia, kum 30 kan inbang liam ve tan chauh a, tlangval kal a nia chutih lai chuan. Tichuan a zan khatna hian putar kum 83 mi hi rawn inkhawm a, lu var vek tawh hi. Inkhawm kan bang kha min lo chang a, min lo chibai chu maw? A tap zawih zawih mai a. Tichuan ka tan pawh khan sawi tur a vang khawp mai, engatinge niang le ka ti a. Mahse a sawi tak chu maw, Tlangval ka va han awt tak che em a ti ringawt mai. Kei chu kum 83 ka ni tawh. Ka hun tha zawng zawng a liam tawh. Ka duh emaw duh lo emaw Isua nen kan intawk tawh dawn. A rei thei tawh lo khawvela ka awm hun hi. Aw ka hun kal tawh zawng zawng te kha. Nangmah ang nih hi ka va han chak leh tak em? A ti vawng vawng mai. Hawnautu kum 83 mihring dam hun chhung Bible in a sawi kum 70 leh chakna avanga kum 80 a sawi pawh hmang zo tawh. Chutiang mite chuan khawvelah hian tunge awh tur? Enge it tur? Eng hi nge thlan tur an hrethiam tawh khawp ang. Thih dawnah hian maw kan lo rawn tlak ber mihring hi a chhan chu ngaihhlut tur hi kan hre tawh tlat a. Keipawh. Thih dawn boruak hi ka hre tawh a, ka cancer an han confirm a, doctor in thlariat chauh i dam tawh ang an ti mai chauh, hei ka thluak a nia maw? E thlariat chauh dam tawh dawn chuan maw ngaihhlut zawng a inthlak vek tih kan duh a inthlak vek. Kan chak a inthlak vek. Kan thil hmuh duh zawng te, kan thil hriat duh zawng te, kan awm duhna te a lo danglam vek. Kei hi ka thi deuh ngun tawh khawp a, ka pum te in zai amaw an ti sual a. Ka meat paih turah khan meat chun paih tho a thisen zam pawimawh lutuk. Ka lung atanga ka thin, liver, a va phei va pass tu hi an lo hlep tel a, eh an repair leh emaw tichuan hnim hlum kha min pe tha leh aniang kan hre chuang lo a chung vel zawng zawng chu tichuan darkar tam tak chu min zai ta a, eh khai. Min zai laiin ka harh ta lo mawle. Rapthlak lutuk. Ka zenna kha a la reh si lo a. Ka hriatna zawng zawng a tho vek e, a nat a nat ta. Vawk til lak lo nat tur zia hi aw. Kei chu ka hriat thiam pui vek tawh. Na lutuk a ni ringawt mai. I thi tep min tia chumi tum pawh chuan ka thi tep deuh reng mai a. Mak deuh chu hrisel lo lo hi kan lo thi hma chuang miah lo. Hrisel sel hi an lo dam rei chuang miah lo. Ka thi teuh ngun tawh lutuk a, thi daih tawm tak pawh ka nia. Huanautu khawvelah hian thi mai tur anga kan han inpawm hi chu e, a mak khawp, kan lo rawn tlak tan dawn chiah. Enge a neih pawh ka ei bik lo kan tih hi chuan rawn tur kan awm lo reng reng. Khawvelah hian engmah tih thei ka nei tawh lo tih kan inhriat hian kan rawn tlak chiah asin. A chhan chu e, chance bawh pel hi a lo awm lutuk tawh a, Lalpa lo ngaih hi kan nei tawh lo, Lalpa sum ka ngai nep a, rang ka chak tangka nen tih hi a tak takin a sak theih. Thlawhna rang ka chak phur a khat a phur hi min rawn pe dawn se, ka duh lo kha tih lai khan vanram chu ka thlang zawk. A chhunga ka luh nan Huainaute u chuti a nih si chuan thih dawnah chuti taka engkim ngaih pawimawh tur kan hriat si chuan kan la thi vek dawn tih kan inpawm tho si a, engati nge kan hun tha hi kan hman that si lo? Chu chu ngaihtuah ngai tak a ni. Bible-ah hian hun tha bawhpelh Lal Isuan a sawi chu, Mi hausa leh Lazar an awm a, an thi ve ve a, mi hausa chu hremhmun ah kal a, chutah chuan e vanram Abrahama ang chunga Lazara han hmu mai chu, Aw ka pa Abraham, Lazara khan a kut hmawr kha tuiah chiah huh sela, ka lei ti daih nan patling tui dil ahin a dil tlem ber awm e. A va inngaitlawm em kha mi hausa kha. Mahse unaute u a tlai tawh, chance a awm tawh lo. Aw ka pa Abraham, khawvelah Lazar tir rawh. Unau mipa panga pianpui ka nei. Ka hnen an lo kal loh nan thanem a ngaihzia em em hi he mi hausa hi a va piangthar chiang em, a va sim chiang em. A tlai tawh. Hremhmun hi maw? Ziaktu pakhat chuan simna khawpui tiin a ziak. Hremhmun a kal zawng zawng chuan an sim vek. A tlai tawh. Hremhmun a kal zawng zawng khian huat deuh pakhat an nei vek a. Chu chu tunge inhriam? I rilru in Setana i tia lo. Ni nang. Huat deuh pakhat an nei chu maw? Anmahni an inhaw em em vek, midang tum an haw tawh lo. An inten ngawih ngawih a, an inhua a, an kut te kha an ngei a, an chhian lo ni an ti. An mit te kha an hua a, aw enga nge mit dela ka lo pian zawk loh. Lali chuan i mitin a tih tluk che chuan kher chhuak la paih daih rawh a tih te kha hremhmunah chuan a dik zia an hria a, Isua thusawi kha an pawm vek tawh mahse tlai tawh an tlai tawh chuan thil hi engmah awmzia awm tawh lo. Thang awk ang tih pawh hi ka rilruah chuan chance nei tawh lo khi ka tehkhin deuh mai a, sazu pawh ni se sava pawh ni se, An awh hma a an an muan theih nen tiro. Thang a ni tih hria chu thlawh bo san daih tur kha. An an aw ka thei tawp an chhuah mahse chance a awm tawh lo. Thang awk reng reng chu maw ransa pawh ni se, sava pawh ni se, ei tur la awm ang ang tal hi kan ei zo tiang an ti tawh ngai lo. Chhuahna bak an zawng tawh lo. A thei tawh lo, a tlai tawh. Chance a awm tawh lo. Bible ah hian maw hremhmun chanchin sawina hi vawi 234 a awm an ti. Thalai te kha in chhinchhiah duh em? Bible ah hian hremhmun vawi 234 a inziak. Gehenna, meidil, Hremhmun ṭa leh a ṭhialna Seol a khang chi hrang hrang mitthi khua khang lak khawm kha belh khawmin vawi 234 lai a awm a. Mahse hremhmun chanchin hi kan sawi khat em em a, kan dam lai pawh hian hremhmun hi kan ngaihtuah khat khawp mai. A awm si a ni. Lal Isua khawvela rawn kal khan vanram chanchin aiin hremhmun chanchin a sawi ngun zawk. Vanram chanchin a sawi leh hremhmun chanchin a sawi zawng zawng lakkhawm hi hmun tum atana hmun hnih chu vanram hremhmun chanchin zawk sawina a ni tlat. Kan kal a hlau lutuk a maw? Taksa tihlum thei thlarau taksa thihnuak khawih thei lo chu hlau suh u. Amaherawh chu taksa tihlum hnua thlarau Gehenna paih thei chu hlau ro. Pathian kha maw kan hmangaih thei lo a nih pawn hremhmun tlak hlauh vang tal pawhin pianthar tum tur a lo ni. A ni, amah mawlh chu hlau ro. Hremhmun a i kal dawn ai chuan i mit pawh kher chhuak mai rawh, i ban pawh tan mai rawh. Hremhmun a kan kal hi a lo hlau lutuk alawm Lal Isua hian. Pathian hmangaih kan tlin lo a nih pawn hremhmun hlauh vang tal hian inkhawm tang tang hi lo ngai. Hei hla phuah thiam Lalremruata Pi Zuna kan tih mai thin hi rawngbawlin vawikhat chu kan chhuak dun a. Lockdown lai khan Synod Revival Speaker te kha pahnih te pathum te in kan inkawp a, inkhawm theih si lo a, khaw hrang hrang min fan tir a, biakin ah kan va riak a, biakin chhung atangin lawng hawnin thu kan insawi chhawk a tikhan mipui hriat turin tichuan Lalremruata nen hian Sialsuk ah kan hotuten min tir a, zan khat chu Kan ti ti a thil sawi chuan min hneh ta em em mai a, chuta thil sawi chu maw hetia love song kan phuah a kan sa a tikhan Lelteu award te award hrang hrang kan dawng kha lawmman awm theih zawng zawng ka hawi vek ta. ta mai a. Tichuan, politician te pawhin mipui hip khawm nan min hmang a, campaign nan khang te kha an han tling a, tikhan contract te kan dil a, kan hmu ve zel a. Khawvelah hian ka duh leh awh zawng chu tikhan ka nei chho ve ta mai zel a ti. Motor pawh ka duh zawng tak ka lei a, zu te nen ka tlan ta a, ka nun chu ka chen ta a ti. Tichuan vawikhat chu ka accident a, hmuifang tlang a ti. Motor steering kual chuan ka pum chu na takin a tauh a, ka ril hmun thum a bung a. Chu ka ril hmun thum a bung chu zai ngam awm loh khawp thi mai tur lum hian ka lum a. Doctor te chuan min zai ris a, ka thi mai an rin vek avangin bawn te kha an sign uluk viau ni awm e a ti. Tichuan ka harh thei lo ta reng a, darkar 24 bawr vel pawh chu ka harh ta lo a, in te pawn sing sa a a ti alawm. Tichuan nakinah chuan ka thlarau chu chhuak ta a ti, ka taksa atang khan a mak lutuk ka thlarau rawn chhuak chu. Inlarna nge zel nge pawh ka hre lo, ka sawi thiam dan ber chuan ti hian kawng pakhat chauh hi lo awm a, chhuk zawng hian a tawpah chuan Seol hi lo awm a, chu chauh chu kawng hi awm a ti. Kawng dang reng reng zawh tur awm lo a, ka zawh ngam lo va. Mahse nakinah chuan lo theih loin chu kawng chu amahin a tawlh thla ta ti ti hian din thei a ni lo. Hremhmun kal a lo hun ta a, Seol luh a lo hun a, duh lo eng ang mai la kawng chuan min tawlh pui ta, thlan tur a awm tawh lo engmah ti. Van lam ka han en chu Pathian leh vantirhkoh van rorel khawl hi ka han hmu a, an lo chawl vek a, keimah chiah hi min lo en a ti. Van rorel khawl chuan Pathian meuh pawh chuan hremhmuna ka lut tur chu tih ngaihna hre lo hian min lo thlir ve tawp mai a, an lungngai em em vek a ni ti. Tichuan Ni leh thla leh arsi te pawh kan en a, keimah chauh hi min lo thlir a, an lo ngui em em vek mai a. Hremhmuna ka lut tur beidawng taka min thlir chu ka hmu reng a. Tichuan nakinah chuan ka hlau lutuk chuan, Aw Lalpa, chance vawi khat chiah min pe leh rawh ka ti a, ka harh ta hlawl mai a ni ti. Tichuan he khawvelah hian Pathian ka bosan ngam tawh lo. A rawngbâwl turin ka inpe ta a, hla ka phuah ta a, ka hlimna leh tleina umin der hmang Satan ka thlang sual. A tirah zawng lam tluang a zal nuam ngei, rei zawng a ni lo. Boralna lam tluang an hawng, chu lo tum kawng dang a awm lo. Haw rawh, haw rawh, Lalpan a ngaidam duh che, tih hla hi a lo phuah ta. Boralna lam tluang an hawng a, tum kawng dang a awm tawh lo, thlan tur dang a awm tawh lo, chance a zo tawh. A han sawi chu maw, mi hneh ngawih ngawih asin. Huanautu khawvelah hian kan awm chhung hian engatinge thil chiang em em Pathian kan tawk dawn tih kan hmalam huna chiang awm chhun hi buaipui kan tum miah loh le. Tih kan tum thil dang zawng chu chiang lo vek, naktuk a i tih tur hi i tih dawn leh dawn loh i chiang lo. Mahni ah thlawhna accident te kha aw London a tum tum vek an nih kha an tum em? Unau te u kan tih tur chiang lo ah hian kan innghat a, a chiang Isua tawk turin inpeih kan tum si lo. A tawp ber a ka sawi duh chu nula thianghlim sawm Mathai bung 20 ah kan hmu a, mo neitu an hmuak, mo neitu an an hmuah chuan mo vek an ni tihna. Mo neitu chu Isua sawina a ni mai a, mo te chu Krista tlan sa te kan ni mai a. Chuti nih chuan nula thianghlim sawm te kha. Krista tlansa mo vek, an thianghlim vek. Chhiar chiang mah rawh, sawm an thianghlim lo a ti lo, an thianghlim vek. Chhandam an ni vek tihna a niang chu. Krista mo an ni vek tihna a niang chu. Mut chhuah hun a lo thleng ta zan laiah chuan mi zawng zawng mut a lo chhuak a. Tah chuan mo neitu lo kal leh lawi sia, khawnvar tui nei an lut a, a nei lo an lut lo tih hian kan khaikhawm mai thin a, a ni ngawt lo aniang, a nei lo te pawh khan an va lei leh tlat a ni, bazar ah khan khawnvar tui nen an lo kir tlat a, khawnvar tui khan luhna a nih chuan an rawn keng ve thlap, a awmzia zawk chu an tlai tawh a ni zawk. Chance an hlah a ni zawk. Golden chance an miss a ni. Huanautu, tunah hian kan ram hian mut chhuah hun kan tawng mek. Rawngbawltu rual pawh kan inthlah dah thup mai a. Nula thianghlim sawm chhandam ni vek si, mo ni vek si hian kan muthlu thup a nih hi. A a panga te khan khawnvar tui ngaihtuah hun kha inthlah dah nan an hmang a, kha kha pawi lai chu ni. Tun hi chhandamna hun chu a ni a, ngaihven hun chu a ni. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian thu ngaihthlak chhunzawm nghal ilangin Josua bung sarih chang sawm atang hian chang 12 thlengin Pathian thu i ngaithla ang u. Tin Lalpa chuan Josua hnenah, Tho rawh, Engati nge khatia i bawhkhuh reng ni? Israel ho hian thil an tisual a ni e. A ni, ka thuthlung pawm tura thu ka pek kha an bawhchhia a nih hi. A ni, thil hlui hlawna mi pawh kha an la bawk a ni. An ru bawk a, an zep ru bawk a, an bungraw zingah ngei an thuk ru a ni. Chuvang chuan alawm, Israel-a thlahten an hmelmate an ngam theih lo. Hluihlawn thil an lo nih tak avangin alawm hmelmate uma an tlanchhiat ni. Thil hluihlawn chu in zing ata in tih boral phawt loh zawngin in hnenah hian ka awm dawn tawh lo a ni. A thu kan chhiar kha Lalpan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnena i tawngtai ang u. Aw Lalpa, zan inah hian a ropui lai berah lo awm ang che. Thil dang kan dil lo che a. I aw min hriattir la min ti harh leh ang che. Kan zavai hian thlarauin min pawl thar la, hnehna min chantir leh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le kan thupui zir ho tur atana ka rawn thlan chu inkheh kan ngam em? Kan ti tawp mai dawn a ni. Enge inkheh kan tih chuan kheh tih chu rawtuai te hi ei tur chuan kheh fe lo ngai a, mautuai te pawh a ni tho. A kawr me zawng zawng hi kheh thlak loh chuan Chuti mai mai hian lo ei theih lo a, tumbu te phei chu ei tak tak tur phei chuanin paih teuh a ngai. Chu chu ni ringawt mai ni. Le Israel faten Kanaan ram an luh dawn khan Pathianin ti hian thu a tiam a. Pathian chu a thutiam ah hian a rinawm a nia, a ti hlawhtling lo ngai lo reng reng a thutiam hi. Chuta thil tiam chu, a thutiam chu, Kanaan ram chu ka pe tawh diam a cheu, tiin in thlahtu. Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnenah ka tiam ram kha a ti. A lo tiam rei tawh a nia aw. Lal leh milian zawng zawng te pawh Joshua hnenah khan i kutah ka pe tawh e a ti a ni. Tin chu chauh a ni lo, an thlamuan thlak zia chu i dam chhung chuan tumah rengin an chelh lo ang che tin a tiam thlap. Mahse an han luh a. Pathian a tiamtu a rinawm a ropui tehlul nen a tiam ang loin thil a thleng ta tlat mai a. Anmahni avanga hmelma te tlan chhe tur an nih vei nen anmahni zawk an tlan chhia ai khua an hneh lo. Zahthlak tak a ni. Pathian khan dawt a lo sawi reng reng i mun le. Ka pe tawh diam a cheu tih te chuan hneh char char mai tur a nia. Hnehna lawm a lam reng mai tur kha a nia. Hmelma te kha Lal Pathian thutiam ang tak chuan awm se, thil thleng se chu hmelma te kha an khur tur a nia. Anmahni zawk an khur. Hmelmate mangang tur an nih laiin anmahni zawk an mang ang. Kan ram tunlai mang an thlak zia chu nu leh pa te fate vanga mu thei lo tam tak an ni. Kei tehlul doctor hrekima awm in ti maw tih mai tur min phone te an awm ve reng mai. Umm a kan la sawi rih lo ang khalai kha chu. Israel fate enga ti nge maw hetiang an awm tak le? Ai khua an han bei a, a zinziah dan phei chuan an vai pawn kal a ngai lo tlem tih a intir a, han that chimit tham leh mahse an rawn tlan chhe hawng a, an inhloh teuh a ni, an thi teuh a ni. Chutah chuan an mang ang a, Bible in a ziah dan phei chuan tui angin an nem a ti a maw? Tichuan Pathian hma chuan an bawk khup an tawngtai ta. E, Pathian in an rawn chhang rang kawp. In bawk khup a in hneh tawh ang rawn ti chiah se tha tur a nia. An ti lo nasa khawp. Joshua, tho rawh! Ring lutuk em? Ingate kha tia i bawh khuh reng. Bawhkhup a tawngtai hi hnehna a ni lo a niang. Bawhkhup hun chu awm ang. Chawngei hun pawh awm ang. Tlaivar hun pawh awm ang. Bawkkhup a tawngtai leh chawhmeh a tawngtai khatiang kha kan sawi chhia a ni lo. Mahse hnen a nih selang chuan in hneh tawh ang in bawkkhup bawk a rawn ti awm tak kha a ni. Tho rawh, engate kha te bawkkhuh reng. Chutah chuan an hneh lohna chhan a rawn sawi ta a. Ka duh lo zawng in paih bo hma chuan in hneh leh tawh ngai lo vang. Chuti mai pawn a ti lo, in zingah pawh ka awm tawh lo vang a rawn ti tawp mai a ni. Tawngtai bawk khup chawnghei Tlaivar tih te hi a uar ber hnam kan ni hial awm mang e aw ka ti a, a keini Synod Revival Speaker phei chu maw uar leh zual e kan thing thit tir rap zel mai mawle, an han bawhkhup tir a. Rai puar ho manganna khawp hian lo bawk hup tur a kan tih thin. Tin, kan hnam chu kan tha ka tia kei chu maw. A ram hruaitu thleng thleng pawh hian Sai puan kan sin hreh lo reng reng. Kan CM hoin sai puan roreltu ten an han sin a mipui hma lam mualah an han tawngtai sual thupa chawi. Aw hnena chu ni se a tawk khawp ang. A ropui em em. Khatiang state dang kha India ram hian an awm ka ring lo. State Day pawh State Day of Prayer kan ti ngat a nia. Tenlam mual te kha maw grass an phah hma chirh diak ruah sur vang lai khan tawngtai chawhmeh an rawn huai khawt a, LPS te khan an rawn live a, ruah sur nasa sia tum an kal lo ang chu tih nak lai e chirh diak a mu tur tam tak an rawn kal khawm. Ni 40 leh zan 40 chawhmeh tawngtai huaihawt an awm pawhin mi thahnem takin kan zawm thei zel a ropui lutuk. Mahse unau deuh khang zawng zawng kha ka sawi chhia a ni lo. Ka sawi tum ber zawk chu an hneh lo na chhan tak tak chu Israel fate kha an tawngtai lo vang a ni lo. An bawhkhup lo vang a ni lo. An zingah Pathian duh lo zawng a awm tlat a. Pathian thuthlung an bawhchhia a, Lalpa duh lo zawng pai bo kha hnehna chu a lo nia. Chu tak chu ka sawi duh lai chu ania zanin chu. Inkheh kan ngam em? han tih chu. Tichuan Joshua chuan engtin nge Lalpa nena chuan tih dan tur an zawt mai chu Pathianin an inkheh tir tak tak. E, Levia chi ho chu puithiam ho an nia, an ni tak hi chu kheh ve lo la ti te hi awm lo re re. A ropui pui atang khan, a lian lian atang khan, a sang sang atang khan a kheh tir pup pup mai mawle. Chhiar te an kheh zat thuah sarih vel an kheh in ka hria. Tikhan an mipui ho zawng zawng kha ko khawm a, a chi chi in an kheh phawt a, a hnam hnam in an kheh leh a. E, a chhung chhungin kheh tir zel a, a mal malin kheh tir zel a, chutah a kana puanin an kheh lut a, a puanin pawh an kheh zel a, chhuatah an kheh lut a, lei an lai a, a chhungah an kheh, an zuk kheh ril khawp mai. Ka tel ve lo a tih theih loh. Keini chu kan tha tih theih loh. An vai khan lal hma an inlan a, an inkheh a ni. Tichuan Pathian duh lo zawng sual chu an kheh chhuak ta a, an hneh leh thei chauh a ni. Ronaldo kan ram i hneh tak tak tur chuan thil dang a ni lo, Lalpa duh lo zawng kheh ral a ngai. Inkheh hi kan ngam tak tak em tih hi kan sawi duh lai chu ni a. Tin a dawt leh ah chuan enge Pathian duh lo zawng chu Pathian hian eng sual chiah hi nge a ngaimawh tih hi sawi leh kan duh lai chu. Heta an sual zuk kheh chhuah tak a hi chu maw? Sual langsar kheh pawh ngai lo, zungawl vei leh ruihhlo ti, biakinn ah pawh rawn inhmang ngam lo khawp a sual kan ngaimawh em em lai hian, An kheh chhuah tak khi chu a lang lo sual thuh ruk theih kha a ni tlat mai. A te niang an an kheh rui an kheh rei em mai. Huanautu zungawl vei lama kan tang ta ni lo. Edik ho kan chhan ta ni lo. Rawngbawltu kan rawngbawlna dal chuang lo, lang thei lo sual hian min ti chau. Kohhran ho hi hei hi kheh chhuah kan ngam ang em? Kan ram chu buaithlak em em na chu camping tih te hi Kohhran Committee chuan thahnem hin la ngai reng ka tia. Tunah pawh keini team tehlul hi e a inthuah hnem ve lutuk a kan program hi camping camping kuminah ringawt pawh hian a vawi riat vel camping kan la hma bak a nia hmun hrang hrangah chhawng hrang hrang kha mahse kan han kem a maw a rawngbawltu chin deuh hi chuanin luhna chi ah hian kan ngai tawh lo reng reng kan hman lo kan peih lo lut tura hual sa hi kan nei a maw? An bula va kal pawh nam rum rum. Heng te chu kheh vak an ngai lo, an nam sa an nia. En reng reng pawh meng sen rum. Sam ro thak. Khang tiang sual kha kheh rawn hi kan duh a. Mahse dik tak chuan kan chauhna tak tak hi chu sipai tha ral do mi a kan a, edik a ni lo, uire a ni lo, kheh fe ngai thil sual te tham a ni mai. Zaninah chuti zawng chuan sawi uar deuh hlek ka duh a. Hneh leh tak tak tur chuan rawngbawltu rual hian kheh dar kan ngam tur a ni. Lalpa duh lo zawng kheh chhuah kan ngam tur a ni. Chuti lo chuan kan hneh mai mai tawh lo vang. Kan naupan laiin Chungleng leh hnuaileng indo tih hi primary school ah kan zir thin a. Chungleng leh hnuaileng indo chhan chu sakhi leh sakhi leh satel hi an kawm a. Tichuan rulpui tui hi an hmu fuh ta a, sakhi chuan satel hnenah chuan hawh Rulpui tui hi inzuan ka hlen siak ang, a ti a. Satel chuan a ngam lo a, Ka bawhkeh ang a ti. E, i bawhkeh pawn ka chhan ang che, a ti a. An han inzuan ka hlen siak mai chu sakhi chuan a awlsam khawp. Satel chu zuang ve hlei thei hek lo, a bawhkeh ta vek mai, chhan leh ngam si lo a, tlan chhe mai rawh an ti a. Rulpui chuan an rawn um ta alawm le. E tlan chhia maw tlan nei theih lo awi a lum thla ti khan a lum zel a nakinah chuan sakei in hi zuk deng a tunge ka in lo deng a tia keimah tel te a a tia rulpui tui ka bawk e sat sakhi in min chhan ngam leh si lo min pui rawh min chhan rawh a tia E tlan zel zawk rawh ka chhan ngam lo che a tlan leh lum leh ta savawm in a zuk deng leh lo chhan ngam lo ramsa dang dang in ka zuk deng zel zuk deng zel a tawpah mura in a zuk deng ta tichuan a han sawi ta a e kei chuan ka chhan ngam che lawm lo kal rawh a ti a a thlan hnuaiah chuan a zak zeh ta ni rawlpui chu a lo thleng ta a. Satel ka zawng a, ka ru ka tui min bawh keh sak vek a, i lo hmu em a ti a. Murah chuan hmu lo reng reng a ti a. E i hmu ang. Tah hian satel hnu a tawp a ti a ni. Mahse Murah chuan E ka hmu lo reng reng a tia tichuan min dap rawh i duh chuan ka in zawng zawng hi zawng rawh tih a in zawng zawng chu dap ta a a hmu lo a ni. Mahse Rawlpui chuan ngawi rawh i hum a ni i thla kha han pharh teh ti a ni. Tia zakzeh kha a zakzeh lohna lam zawng kha a pharh a. Awm lo, a ni leh lehlam tiah naupangin an perh a na. Ka ka pharh thei lo a ti a. Ee khai ka awih lo a ti a. A ni naupangin an perh a na a ti a. A ni chuan i pharh thei lo nih pawn tlem tal ti kau la a ti a. A satel zak ze tla lo tawkin a ti kau ti nia maw? A sak a satel zak zeh tla lo tawkin a ti kau a, a mei a han hmu a, indona chhuak ta. Ka sawi tum lai ber chu satel zak zeh tla lo tawk tih kha. Huanautu hnena chang leh tak tak tur hian rawngbawltute hian kan satel zak zeh tla tawp tur hian phar a ngai. Zak kep hi a tla tur a ni. Chuti lo chuan Kohhran tin hi kan thi thuap em aw ka ti a, rawngbawltu tal hi inthlah dah lo ilang chuan Kohhran hi an nung ang. Kan ram a tha lo kan tih zawng zawng pawh hi rawngbawltu hi siam that kan ngai. Contractor chhe pui pui a hna thawk te pawh hi maw dik tak chuan khawmpui ni khuah batch bel hlai hlai an ni duh. Engineer te pawh ni rawh se, Kohhrana thu thu, mla rual ni se Kohhrana mi pawimawh, engatinge kan ram a that chuan si lo. Aw unau to ho u, Pathian duh lo zawng i kheh chhuak ang u, i inkheh ang u. Ninevi Pathianin a ngaihdam chhan pawh kha maw? Ninevi kha a pui khawp a, Jonan thun sawi khan lal ber thuchhuak chu mi zawng zawngin chaw nghei tur a ti mai lo, ran pawhin nghei vek tur, tin mi zawng zawngin sai puan sin tur a ti mai lo, ran pawhin sin vek tur. Sai puan kha. Tichuan ran te pawh chuan sai puan an sin a, ran te pawh chuan chaw an nghei ta a. Tichuan Pathian chuan a zuk en ta lawm, en rawh, bungthum chang sawm kha. A sawi dan chuan maw, tichuan Pathianin an thil tih te a en a, an kawng tha lo chu an hawisan tih a hmu a, an tawngtai. An saip sin, an ran zawng zawng chaw nghei khang kha a tha lo kan ti lo a, Lalpa pawn an ran chaw nghei pawh hmu ang, an ran saip sin pawh hmu ang, an chaw nghei te an au rual te pawh hre vek ang, mahse ngaihdam chhan tak chu a en a. An kawng ṭha lo zawh chu an hawisan tih a hmu a. Thil dang kan tih kan tih lai hian a pawimawh ber chu Pathian duh lo hawisan hi a ni. Hei tak hi kan ti lo tlat zel a. Chuvang chuan hnehna chang leh tak tak tur chuan chu chu a ngai. Israel fate kha Kanaan ram Pathianin a pek kha e, a ram ruak a lo ni lo a, a do a an do, a hne a an hne vek, Pathianin a pek sa kha an lak vek a ni. Kan tih tur hi kan tih lo chuan kan hneh dawn lo, hneh sa pawh ni rawh se. Sual te chu Lalpan Kraws ah ti tlawm vek tawh lo. Mak ka tih deuh chu maw, Bible ah hian in chhandamna chu hlau leh khur in thawk chhuak ro tih hi awm a, chhandamna hi tuman kan thawk chhuah a ni si lo, a thlawhna kan dawn a ni sia. Engati hlau leh khur in thawk chhuak ro kan tih chuan maw, Awmzia chu maw? Noah kha Lalpan tui a let khan Noah kha a awm mai mai a chhan chhuak lo asin. A chhandamna tur a sual chhuak Noah kha nitin lawng tukin a chhandamna tur kha a thawk chhuak asin. Pathian hian he khawvelah hian Kraws a engkim a hneh tawh a, vanram thleng tur hian chhandamna nitin thawh chhuah ngai sin. Kan tih tur hi kan ti peih tlat lo a. Chuvang chuanin kan awm mai mai, kan thu mai mai hi min chhanchhuat a lo tum miah lo a. Nitin a lawng tuk a chhandamna chhawk thawk chhuak tur hian tih tur kan nei. Zaninah hian Ninevi pawh Lalpan hrem a tum tawk a, a lam let a, a chhan chu an duh loh zawng an hawisan tak vang a ni. Kan hneh lehna tur chuan chu chu a ngai. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.